Kan channel lo thlir a lo ngaithla thin tute chibai ule. Tunlai chu khawvel hmun hrang hrangah abortion nau tih tlak chungchang an buaipui thar nasa hle mai a, he thil hi thil thar a ni lem lova, tun hma tang tawhin khawvel ram hrang hrangah nau tih tlak chu dan anga phal a nih theih nan politician tam takin an lo buaipui tawh thin a, Ram tam takah chuan dan hnuaiah abortion chu phal a nihna ram te pawh a awm nuk tawh hial a ni. Kan channel ngeiah pawh hian mahni lawka Malta ramah he abortion chungchanga an buaina tlem azawng chu an rawn tarlang tawh nghe nghe a ni. Dan hnuaia abortion phal leh phal loh chungchangah hian Catholic rinna vuantute ngaihdan chu a inang lo nuaih thin a, Mahse, Catholic Kohhran chuan hman atang tawhin engti kawng hawi pawha nau tih tlak chu a rem ti ngai lo va, tun thleng pawhin Kohhran dinna chu a la ngai reng a ni. Awle tunah chuan kar kal ta a, America rama he abortion chungchanga Catholic rinna vuantute inkar a ngaihdan in an lohna thleng mek chungchang kan rawn sawi dawn a ni. Kan channel min la subscribe lo te, min lo subscribe sak ve ngei turin kan ngen hmasa bawk a che u. Kar kalta ni 17 June ni lai thawh tan ni khan United States leh US Virgin Islands a Bishop zawng zawng te telna The United States Conference of Catholic Bishops, USCCB, chuan Annual Spring General Assembly thutkhawm an neihnaah chuan ni hnih chhung sawihona leh inhnialna neih a nih hnuah vote 68 to 55 lai maiin Eucharist chungchanga zirtirna document thar duan chu pass a ni a. He document siam thar turah hian Catholic ringtute Kohhranin abortion chungchanga doctrine a neih te kalh zawnga hma la tu politicians te chu sacrament dawng ve thei lo turin hrek an ni ngei dawn niin a lang a. He thil hi pass a nih chuan Catholic ni si sacrament dawng thei lo a bik takin politician leh ram hruaitute zing an kat nuk dawn niin a lang. America history a President Catholic mi pahnihna Joe Biden bakah Speaker Pelosi te pawh Communion tawn phalsak loh zingah an tel thei dawn niin a lang a. President Biden-a chu hemi chungchangah hian a ngaihdan zawh a ni a. Biden chuan hemi chungchang chu private thil a ni a, tin chutiang thil chu a thlen pawh ka ring lo tiin media zawhna hi a chhang a ni. The Catholic bishops are moving on this resolution that would pre prevent you and, and others who've um, supported abortion from receiving communion. Are you concerned about the rift in the Catholic Church, and how do you feel personally about that? That's a private matter, and I don't think that's going to happen. Thank you. Bishops Annual Spring Assembly thutkhawmah hian America ram chhunga kohhran thil pawimawh tam tak pawh sawi ho leh pass a awm nual a. Abortion kaihhnawih avanga Eucharist chungchang document siam thar duh leh duh loh vote lakna result hi Friday khan puan a ni a. Bishop 68 laiin dan thar duan chu tha an tih laiin Bishop 55 te chuan an oppose ve thung a, mi paruk vote thlak lo an awm thung a ni. Yesterday afternoon, we had the opportunity to vote via electronic ballot on seven action items presented to us by the various, various committees. Now I ask Monsignor Burrill to present the result for each of the actions. Next is action number 7 from the Committee on Doctrine. Does the body of bishops approve the request of the Committee on Doctrine to proceed with the drafting of a formal statement on the meaning of the Eucharist in the life of the Church? Majority of members present and voting is needed. The action passed with a vote of 168 in favor, 55 opposed, 6 abstentions. Hemi chungchang hi November thlaah Baltimore, Maryland-a an thutkhawm leh hunah final decision siam fel tura tih a ni ta a ni. Amaherawhchu he dan draft thar turah hian step tam tak erawh a paltlang a la ngai dawn a. He conference member te atang hian two thirds majority in an dan zam te chu an approve leh phawt a ngai dawn bakah hman a nih thei hmain Vatican pawina a pawmpui ngei a ngaih hmel a ni. Heti lai hian Pope Francis-a chu hemi chungchangah hian a la ngawi hrih a ni. Zirtawpni vek khan Congress member Catholic mite chuan statement an chhuah ve nghal a. Dan hmanga abortion phalsak duhtu Catholic ringtute Communion thianghlim dawn khapsak chu ti lo turin an ngen a ni. Eucharist chu ral thuam atana hmanga midang rilru tih nat tumna a ni tih an sawi a ni. Democratic Party House member 60 lai mai ten Representative Rosa DeLauro i kaihhruaina hnuaia Statement of Principles an tihchhuah chuan Catholic rinna vuantute chuan Congress-a an thil tihna re re a an rinna chuan nghawng thui tak a nei avangin Communion dawn inkhapsak chu thil inmil lo tak a ni a, he dan hi approve lo turin urhsun takin kohhran an ngen thu an tarlang a. Catholic ringtute tan chuan Communion chu Kan nuna thil pawimawh ber laimu pakhat a ni a. Dan siamtute chunga hmeichhia an him zawk nana hma latute chunga he Eucharist hmanrua a hmanga Communion dawn inkhapsak chu thil tih chi loh tak niin an tarlang a ni. Awle, abortion chungchanga kohhran dinna chu a ngai reng a. The Catechism of the Catholic Church paragraph 2271 na chiang takin mihring nunna chu a tir te a a insiam phat atangin mihring nihna chanvo pek a nih tur thu leh abortion chu sual lian tak a nih thu pawh a chuang a ni. Khawvelin her danglam zelah dan pawh hi a lo danglam ve zel thei a, engpawh ni se enge thleng zel dawn chu hunin a la hril zel ang chu. Khati zawng kha tun hnai abortion-in Catholic Kohhran rinna vuantute min tihbuai dan chungchanga kan rawn sawi theih te chu an ni a. Kan channel min lo subscribe thei ngil lo la, video dangah kan inhmu leh theuh dawn nia.